ilu ana ve to nga em ana ve to thoin ka ring ni mi pa sek deuh chak mel deuh po an lu na ve thei thawa chu tiang bukin mai che mel tha deuh po an lu ana ve thei thawa ni kan lu ana thina ni chuanin tuna video kan hmuang hianin kan kuthi metila kan luna adam thai ani kan me hun chung tur chu atlember minute ni ani meta cho san ni lovin minute ni chung kha kan met char nga ti chuan kan luna kha adam maidon ani ti chuanin mitam zo khi chu zana hianin anmuhil thalai thailo thin ani chu tianga imuhil thalai thailo ani chuan tuna video kan hmuang hianin ikuthi met ve ang che atlember minute ni chung kan metanga ichuani minute 2 minute nga po apoi mi alo ani atam lam kha apoi lo ani hetia kan met ani chuanin kan lo muhil si thei don ani midang ten an hret ve theinan he video hi lo share